Universal Studios hi asyang anti China asyang tak rengem ti tunchuma hian kan ngai thladona thlasang chanjin an soichin som pathum te kan ngai thladona ni vandoi thlak taka che chwalna rap thla ka wanga thita thla atanga Hollywood star larber birthday thla thlengin atela he hian Universal Studio Hollywood chu chanjin thalo takane tira che chwalna du omlo tak te awanga heng thlasang te hi lo piang an ni anti China an soidik mai thei boka eng thlasang chanchin nge an soichin te reng kan ngai thadona ni pakhatna chuan Frankenstein kumsang hazakwa sompanga Universal hi honania an hontir hian pilot pakhat Frankenstein chu thlir tumi puite makti turle ngai sang taka an thlir theinan stan lo om deuh mai an ti tira mase an ruam manangin engma kal lova hestan lo om lutuka ti na lama hian kumsom thum pani mi Frank chu cheswalin atlata a kapo chhon lavin a hmuna athingalani mase kumsang ni sompanga ma kha chu Frank a hi shia chhun zomani lova a chanchin po an ngai sak ngai lo kumsang ni sompanga ania jumkha chu Halloween Horror Nights director John Marty chu Psycho House bul backlota chuan akal kwala chutia ama a ngoi hle a akal bek lai chuan thoma sheta a nui kur ri rap om zet mayani ati member te thusoi alo sheve ze uzo to china mi papakhat pilot uniform ha chulai mun borvela an mu thu chu an lo soi ze to china chu thil chuan aril ru a kapreng maya do tani aring lo ti chuan mana thil lo thleng to te chu a chui chianga atopa chuan stand lo takan ti tir pilot Frankenstein thla chu ala chama mi ma a alowin lanchina ni chu aring ta ni ti chuan Frank ka thla a chol tir theidan tur chu angai to taro rawa ti chuan Frank ka share rengna tur thil chu siama tumta ani mishing lem pakhat chu pilot thua mahak tira Frank ka lem ang tur chuan siamin a thina lai borvela chuan ada a ti chuan mi ten Frank ka chanchin chu an sharing to don ani chutia alemanda china chuan a thla chu aronin lar to lova mi ati chai to ngai lo adodlia chuan Lucille Ball hi ahun lai na kha chuan Hollywood star lar ber polania khang hunlaya comedian zinga chuan a aya boruak nei lian hi anum lo ti theiania tun thleng point a chanchin hi aladai thei tak meu lova a chan chu a thla ala cham ve reng wang ani pakhat a dressing room ni chin a sitcom an film chin nani bok stage 24 bula chuan thil mak thleng neu a om reng china a dressing room hluya chuan thil thleng report a tam bera thil mak tak an tong chin thil bungrua emo ama hian a ron chele thu china makeup le thom no tiang rengte an prop te chu abaule ringot china anda lo na hmuna an hmule nul china achang chuan pindan dang daya te an hmu chin hei chau hi alani lo mi chen kha chuan meiche samsen an hmu thu han soi china chu meiche samsen chuan an chevel chu alo thli reng china anui sen nuwa abaule dai china ni anti he an meiche hmu chin hi mitam tak chuan Lucille Ball ani an ring china a thlapoi soilo tak chu mi te hmuwa a in lara ala om ve renga a fiam thu te kha thei ni la phal lova shiat ringa du ti mi te a shiat tir tumna ani theya Lucille Ball thla hi Hollywood ta thlar berte zinga mi ani nge a chan chu a in hlui Paramount Studios a po chuan a thla hi a in lar ve chin nia soyani adodlia chuan Alfred Hitchcock Universal Studios chunga hian Steven Spielberg ka Amblin Entertainment a oma bangla hlui lama ania he hmun hi icon shang te khosakna alo ni ve to china chungzinga chuan Alfred Hitchcock po hi atela ti chuan Spielberg hian Alfred a office hlui chu aron mangchun zoma a office hian thil chhom makdanglam taka nei don ti a shelok biklo a office thara a in son lu chi achang chuan Spielberg chuan thil mak tak atong chho chana thom mak tak a she chin
dokana a thut lai te chuan a hnung lama tangin amma pantum ang deuh pen thawm a hre thina a hoile chang la in engma mo nei ngai lo hrâng tu ano manga hriatna a nei thina a thil ti apiang nai taka thli thlai tu ano manga hriatna a nei tlat thin a chena hmuna chuan thil danglam thlarawa cheng ve ani a ring ta a chu thlaraw chu a beta thina Alfred ti na kau chataka bia in an na thok lai ti boy to lo sham turin angena a chan chu thlaraw chuan ti chailem lo ma se a ve ti a hriat na shim po chuan hlo na a siama an na thoa aril ru a pek thei ngai lo wang ani ma se engtiang poin Alfred a chu ti boy to lo turin ngen ma se angen na chu enga ma angai lawa thla chuan engtik lai poin a zui reng thin ni a hriat na anei reng thina Spielberg chu a bei dong hle harsa ati tula anna aril ru a pe thei me ulawa a hun taka anna chu a zau thei ngai lawa a office a chuan thlamuangin hun a mang ngai lo a topa chuan anna in a tuar don hiala a hriat awangin Spielberg chuan lo thei lawa office thara zona ngai ta hiala ni Emblem Entertainment chu bangla hlui Hitchcock a man thin a thla a cham zuina hiana la renga ma se Spielberg ka office chu mundanga a to thunga Hitchcockan anna tho alo enve phak lo na tur muna a in son to ani adodlia chuan Lon Chaney hian Universal Studios a hian movie tam taka shota chungzinga a role lar ber chu Phantom of the Opera ania chu stage 28 a an shoot ania alar tak ema wangin Phantom stage tia hriat zui ani nge a he stage nge hi Lon Chaney a thla a shan thin ania an soi chu ani kum engemoza chu he hmuna hian a thla alo chambang to a he hmun hi horror le monster movies lar ber le masaber an siam na hmun ani wangte poni ma na designer te staff member te electrician te carpenter te art director security guard ti te thlengin Chaney a ang deuh mipa adum veka in thuaman hmu thu an soi thina studio chunga chuan a ron luta anu chui zui tur po om lovin a bole dei thina ni he building an man to lau nuwa po hian pon lama changin light phezeu an la mu fawa kong khar de chu na tak takina in the honga a in khar le chor thina ma se he stage a hian tharau pakhat chau om lovin panni an kumsang kha zakwa somni panga khan electrician pakhat chu he stage catwalk a chang hian atla hluma chumi hnuwa chang chuan mi pakhat thuam hlui to lamin bel he catwalk a akal hi an mu thina Chaney anen chuan an mudun thina ni anti tuna chuan stage 28 hi an thiat to a an thla hi ala chambang reng tho mai theya abo mak to mai theibo adotlia chuan Revenge of the Mummy right thlasang Revenge of the Mummy hanti deuh top chu aria tang ringot po chuan a den mel emema a den reng boka arai chau po hi lauhlopa khur zoi na thamania thonthu dangina hanbel le chia phei chu den rem takani Revenge of the Mummy right an hon tir phada chang hian thlasang mu ani thu report a reng to china team member te poinan mu fo to chin guest te po lauhlopin an ho china he right a hian kong laka mi panau pang an mu china an mu masak ber chuan a kong taka chuan a loadinga na thok tu te chuan ranglu tukin right chu an shut down ngala no pang te chu lakson an hantuma ma se mi panau pang ozong alo to lo security camera a po chuan an han en non le a engma an mulo shimani anu loka team member te chuan thil mu le thom hria dan nei jana mi panau pang kum som borvel kum zabi som ni na hun lai thuamin bel an mu thu report a fawa karun tlan ma che a konga chuan alo ding chin mi khwalte poin an mu fo chin chu thlasang ani ti an she thiam ta a ma se tu main he mi panau pang hi tunge ani an shelawa ma se athuamin belte achang chuan no pang actor leman chan lai vela thi ani an ringota
ma se thlare lo te bak he thlasang hian thawma nei lova an hmu masak bera changa thlare lo te liam hnuwa are chhun zum vele maya report po a om to ngai lova kum enge moza chu hmu po an hmu to lawani ma se abo hlen ta dai ti na ani chuang lova a chan chu mi te chuan he mi pano pang thlasang hian a om mun a son mai chawani an ti china a in son na po nai te ani Halloween Horror Nights Maze thlasang lampang ngai na mi tan chuan Halloween Horror Night hi Halloween event nuam le pui berania mi ti chaitu actor te hian an lo ti chaya nuam ti mi tan chuan anwa mem china an phur hle chin bok ma se heng actor zinga hian thlatak tak a china thina atangin mi puite ti chaitu le team member te ti chaitura lokir anom china ni anti Revenge of the Mummy Ride bul maya khan Mason siama he Macy asang tak tak ni inan soi china ma se atira chuan a mutu te chuan a shone na in zom mani an ring china thatak tak ani ti an shengai lo an soingun e mema ala re membok Mace chunga chuan akal kwala aduna lai ya a in lan le pop china he thlasang an sha chuan a masaber chu scare actor ina to na changin ani mi puiti chaitu scare actor pakhat chuan ama a omna tur hmuna mi pakhatinan mi khwalte alauti chai lai chu amhuwa Mace konga tak chuan adinga ama om ture mo in ti laya actor dangan lo om vereng chu makti tak chungin in hmel sha tir tur chuan a pan hnaya ma se chutia apan nai lai mek chuan chu pa chu aron hoya anui chen tho a ti chuan a kalsona a bau zui dai mi te chuan engtin nge Universal Studio hian actor atak nge ya tham ral dai theitur hian an siam thei engtin nge anin ti bau thiam ti zo na hi mi puya changin an dong reng china ma se an siam cho panilo he thla hi Halloween ti lo chumdanga aron langai mi alawa mundanga mu ani thu report om ngai lo shima Halloween Horror Night Mesa chia a in lan china tu main he thla hi tunge ani an shelawa a thi chan pon shelo he mes lo om man siam tera mi ti chaitu actor masapo lani anga a thi nuwa po he na hi hrinom takin ala thokring ani an ring ani adodlia chuan Studio Scoop thlasang Studio Scoop ice cream shop hi Revenge of the Mummy Ride bul loka a oma he dor hian thilmak tak akol tlat maya freezer bul vela chuan thilmak deuh a thleng chin thil chekwal thoman sha dreng china wangin team member te chuan enfiaturin security guard an tira mi khwal zinga lolu dru anomani an ring ani tuma khoi mi alavin freezer kongka chu aronin honga a in khar le ringot china an ice cream stock te latura team member te an kalapiang hian ice cream container chu alo che son le ringot china an dalo na hmuna alo om le dai chin achang chuan freezer chung chu alo nok le room china an container te chu alo dar nuai china chhuata te alo om nok nuk chin freezer box chunga chuan mi tuemo thinrim in shitha anomaniang ti mai turina om chin heiwang hian mi te chuan mi panau pangkum som mi tha Revenge of the Mummy Ride chunga an hmu chin kha he freezer chunga hian a insonani an rin pha ani adutlia chuan Lower Lot Studio Store thlasang Lower Lot hi Universal Studios a chuan munte lai berania ma se asang na saber lai tia an soyani velat asang na salaya an soi chu Lower Lot Studio Store hi ania Jurassic World Ride bul maya omani tlai khachu customer khir zet mai hian dor pakhata chuan an thil zor lo pui le tum tlata a leiduang thil chu an dora an kol lo thu te dor danga a oma chu dora chuan kalmai tura an shil poin chu customer chuan dor danga mi chu arang lama la turin na thokte chu atilui tlata shilfia a har hle maya a khir si a au chiam maya chutia buaina siam la chuan chuara chang chuan nautilem aron thlok thut maya
chu customer swal zet tukhuma chuan a ron deng chora tungi a ron vom ti hriat tuma an hoile chuan a hmaya a ron vom le chora ranglu tukin dor chu a chhuah san ngal nal nal ani chu dor chunga chuan lai tama a ronin on le off ringot thin te a thleng fawa chhuara an bungraw dah te chu a ron tladar le ringot thina chu chau chual ani lo an bungraw te chu a lo che son thina an dah lo na hmuna an hmule dai thin a dot lia chuan Jurassic outfitter thlasang Jurassic outfitter dor hi lower lota mun sang na saber tia an soi thin ania he hmuna hian mi chenau pang thla a sang ani a shan dan tlang pui chu dordang shan danang deuh thavin bungro che son le ringot thin te bungrua chhuara changa khoi tu om lawa tla le ringot thin tiang ringte lai tama a ronin off le on le ringot thin te ania hetiang hi report tam berani ma se thil dang hlo om zok he dor hi chuan a kol tlat thil thleng pahnih phei chu rap om fal takani ama sa zok chu na thok pakhat zan lama thok thin thil ton ania chumi zan chuan ama ti lo mi tlemte che dora chuan anom to a mi chenau pang pakhat toys chen khat te lo en kwal chu awa muwa chu me chenau pang chu kumria da changa kumsom in carbor vel ni om takania naupang achung te na anti bau a ang hlea abulvela achung te omanga nomlo puyanga yem ti zo tum chuan apan hnaya abula thleng chep tia chuan chu me chenau pang chu alam ron hoin a tham ral zui dai maya dor ngak tu chuan makati in a hlau em mayani chumdang le chu thimhlima thil thlengania dor chung kil khata chang chuan thil khu hi aron chuak chiama aron cha tultula anua phei chuan engma mu theilo hiala mi te chuan rai ta thil fel lo awanga khuron chuak anian ringa ma se chu dor chunga aron khuk lu ri ngot thei dan chu a om chia lo chu khu chu akyang ve zela akyang zawdon ta mo tia chuan nui ker ker ri rap om se thian sheta a khu om na lai zo na an thil zor zong zong chu chhuara jang chuan an tla veka an kia te chuan a ron deng hei hi Halloween season a thil thleng ania mi khwal te chuan he thil thleng hi an show pakhat ani an ringa ma se hei hi show ani lawa an ruwa man lok na po ani lawa me chenau pang thla thil ti ani adot lia chuan kailon thlasang he thil hi pakhat chau ni lavin parka security guard pahni te chunga a thlenga zan kha chu parkan khar nuwa lower lot lama chuan guard pakhat zok chu a petrol kwala step kal theya mi pakhat lo chuang chu a hmuwa ami hmu na lai chu apan hnaya ma se a hmuna thlen chuan a hmu thei to mi alo ami hmu kha mundang daya a omti anuwa a hmule a chutiang hun rei lo te chunga hlataka a cheson man chu makatia a thil hmu chu a oi theilo a hmu na bok chu apan lea ma se a hmuna thlen chuan hmu tur lo om le to chuang lo ami hmu pa chu man mo takin atlan chuak ani aringa chuak dai to tura angai ma se kirle tura kailona achuk le che chuan chu pa bok chu amule a kailon to pa chuan ama ron chau en ranin alouding le reng to ni chu aning tong khong to chuan chu pa chu man nge ya tuma man mo tak chuan atlan thla a abula thleng chep to tia chuan Revenge of the Mummy ride lu na lam chu pa chuan apana man mo takin chu pa kal na lam pan chuan atlana ma se a muzui to lo shim shim engma a mu to lo awang chuan security room lama chuan kirle atuma kailon lama han hoile che chuan ami mu pa bok kha a mule a chumi chum chuan nui chen tho rap em hian chu pa chuan alo en renga guard chuan pan nai le maya tum lai chuan alu ati chea abau dai mayani hetiang thil chia hi zantanga po guard dangin atong vea he thla hi Halloween Horror Nights Mesa thlasang thokha ani an ring ani adut lia chuan studio store thlasang studio store hi park chunga dor lar berania ashang na saber te zinga mi ani telbok na thok tam takin he thil hi antonga
basement chu a hrang na sa ber lai ani zan khat chu tlai to taka a thok tu pakhat chuan dor bungro chen khat la chau turin basement lam chu apana a thlen thlak chuan kongka chu a in hong thei mi alawa a be nuwa po a in hon thei lawa wang chuan a be dong ta a ma se chu tia be donga kirle maya tum lai tak chuan kongka chu ama in arunin hong hlola hlona chang po ala shelo alut ve maya a thil mamo omna lama chuan a kalmop mopa chuti lai tak chuan bom che son ri chu a sheta a nunglam han hoi chuan parcel bom lian deuh chu khoyami nge ti po shiat lo a hnunga chuan alawin hung ringota kongdal chuan alo om ringot hetiang thil hi zandanga po a thleng fawa hlona chuan a man thuta kongka lampan chuan a tlan nal kailona a tlan chho lai chuan a hnunglam kongka in khari chu a hria a ama in kongka chu alo in khar le top mai ani na thok dang chunga po hetiang deuh thil hi a thlenga basement a tho item chen khatla tura akal chuan thil rit tak nor son tho mang deuh hi a hria a na thok dang an ron chuk ve anga bungrua vel chu an khoi son ani aringa ma se angai ang chu ani lo kongka lampana a le le chuan kalkong dal chuan parcel lian hi alawin hung ringota ari em awang chuan a khoi son theilawa ma se vanei thlak takin reilote a na thok dang chu aron lut vea olsamte inan la son thei he muna an thil ton chin rapom ber chu na thokte chuan dor hnunglam office do kana mi pakhat chu an mu china typewriter mu thei lo hian buai takin thila type chin hepa hi an mu chang hian aron hoi kir ngai lawa midang an om vele velo po angai sak ngai lo a type mol reng mai ani ma se pan nayan tum hian a bole dei chin adot lia chuan Simpsons right thlasang right sang dang le chu Simpsons right ania he right po hi me chenau pang thlai na chen chil antia tun nai mai po ni lo he right an siam dang lam ma dei to point he thla hi a om to ani right an siam ma dei to po hian he muna hian me chenau pang bo ni om tak puitling tel lawa an mu thu report om china ma se report an don changa en fia turan kal hian engma mu an nei ngai lawa he me chenau pang thla hi alar lu tuka na thok tu te phei chuan thon thu soi takin an soi chin nge zan kha chu right technician pakhat hian nui her thom hi a hria a chu nui ri lo chhuana chu azonga ti chuan me chenau pang chu amuta ma se pui tura apan nai lai chuan chu me chenau pang te chuan anui sen sena banga chuan a kal tlang dai right an thak nuwa po chu me chenau pang chu ala cham renga mi khwal te ma ala in lan thin ani dor shanga thilmak tak a thleng reng boka bungro che son le tla ti angte a thleng jing berani quick marta po hian chu tiang chu a thleng renga he me chenau pang hi right chunga a omlo changin quick marta hian a in fiam thin ni in an ngai a top beratan chuan production central thlasang production central dor hi upper lota omania dora thok pani soidan chuan an customer te puin na an thoka chuti lai chuan an dora mannequin chu a che ni in an sheta a na thok pakhat jok chuan a omna nga ya chuan an da chalia kongka lampang hoi zong chuan ada ma se minute reilo te nuwa an han en le chuan kongka hnung chhon zong chuan alo che son le ti an hmuwa mi tu emoten fiam an tumna mai ani ringin anda chatle nu chuan mannequin chu an entarenga reilaute nuwa chuan nunglam hoi zong chuan aron om le a angai te in pakhat zok chuan anda chalea counter lampana akal le lai chuan a tho puinu chu aron che chuak chota achana hanzo chuan chu mannequin chu ama a aron che thu asoya nunglam chu alo hoile dai to an hlau lutuk chuan a chak thei ang berin dor chu an tlan chhuwa sana ma se an kirle tho anga ya lau chung an kirle chuan mannequin chu kongkalam hoina lo ding le diam to
chuta chuan che son to lo tur le om hle turin an nge na a che son to lo ve mai hemi hnu hian a che son lai an hmule to lo shim ani ole tunchuma tan chuan khati zung kha ani le ri phota min lo ngai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai nat zong ani chuan khungai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia